Hun tha leh hun lawma min petu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amen. Lawm khawp mai a kan inkhawm dawn lo emaw kan ti a, mahsela a inkhawm ti mai lo fellowship a inkhawm a ni vek tho a, ti lamah kan chairman te lamin hianin hun tha tak mai an lo ruahman leh a, a lawmawm takzet an ti a kan sawi nasa duh a, kan chairman hruai tur a ni mahsela ka kut an rawn hlan leh a, rawn hruai mai dawn a ni. Bible chhiar mai kan hun hman dan tur hian chhiar lawk nge. Hruaitu hi Pu Ismail Sawmtluanga a ni a, Tantu tlangval Khaitea zin report Pu Francis Vanlal zam lova nung deuhin a rawn pe dawn a ni. Tawngtai rual hruaitu Pu Thangvunga, Bethel, Solo nula Bimbi Renthlei, thusawitu Sil Hruaitluanga, Missionary, Tipahim Tripura, ni kha kha zan kan hun hman tur a nia. Chairman khanin naktuk zan kha rawn puang nghal mai rawh tia phone a hnung rawn thar a ni ti leh lawk mai nge. Ni 26 October 2022 inkhawm ban dar sarih leh chanve a tan tur a ni a. Hruaitu Pu Vanlaldinga Zotlang, Tantu Thlamuana Kanan, Tawngtai Rual Hruaitu TK-a chhungte, Solo Liansangpuia Bethel, Thusawi Sila Ruatsanga Valtea Missionary, Tripura Mission Field niang kha naktuk zan hun neih dan tur a ni. Tunlai chu ka rilruah fakna ram hla hi rawn lang deuh reng mai a, Pathian fak na lampang hi zan pawh hian Psalm number 103 na chang khat atanga chang nga lang chhiar nia. Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kaw chhunga awm zawng zawng te u, a hnung thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh, ani chuan i khawlawmna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a, milneihna leh lainatna te a kum a khum tir thin che a, i ka chu thil tha in a ti tlai thin a, chutichuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Lalpan a thu kan chhiar te kan zah tan nan min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai lo mek a, tantu an tawngtai dawn a, tho a, tantu tlangval khai te a sawm ta mek. Tian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Korinth thawhnih bung 12 chang kua leh chang 10. Tin, ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna hi tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna a sin tih famkim tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Chutichuan, Krista thil tih theihna chu ka chungah a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin Krista avangin chak lohna te, chhiatna te, neksawrna te, tih duhdahna te, hnawhchepna te ka lawm thin a ni. Ka chak loh apiangin, ka chak loh apiangin a ni ka chak thin ni. A thu kan chhiat te Lalpan kan zah tan a min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin lo tawngtai ang. Amen Hallelujah Amen Pa Pathian duh tak min hmangaihtu vawilam te awmpuina leh kaihhruaina duhawm tak kan chan vangin hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Amen Hallelujah Pa vawiina i duh loh zawng kan tih kan sawi zawng te ngai takin nangin min ngaidam la. Amen Hallelujah Amen Lalpa hei zaninah hi faten fellowship na hun tha tak min buatsaih sak leh a, hei Lalpa zaninah hian nang rawn ropui ber la, i thlarau thianghlimin min rawn chenchilh leh la, mal tin te min rawn kal tlangin rawn inpuang leng che, kan hun a bul min tan sak anga tawp thlengah min kaihruai tur che in leh pawn lam leh chhung lama min tibuai thei sual hnathawh awm zawng zawng te. Nazareth Isua hming kan to dal a, ropuina leh chawimawina kan hlan che, Isua hming kan dil e. Amen. Khuangphah zin report pe turin Pu Francis Vanlalzamlova sawm. Awle, Pathianin GMM te min kaihruai zel a, kumin chhungin rawngbawlna hrang hrang kan nei tawh a, tun hnai maiah hei Pathian hruaina in khuang pha program kan nei a, chung te chu zaninah tawi tein report ka rawn pe dawn a ni a, khuang pha Kohhranah inrinni leh chawlhni inkhawm va nei turin GMM member te ni 22 dar 11 ah khan Champhai atang member mi 31 kan kal phei a, sawtah ngur bul lawkah khan tawngtaina te kawng lakah kan hmang a, chutiang chuan hnah lanah Pastor quarter ah kan chawl kawi a, tlai dar li ah khuangphah kan va thleng a, khuangphah khanin KTP te leh Kohhran Committee ten min lo hmuak a, chutiang chuanin ih an ni pawh buai takin an lo awm a, buai chung chungin ih GMM member kal te min lo dawng sawng a, an upa pakhat phei kha chuan nau a lo pua a, chutiang chuan upa nau pua te nen min lo hmuak a, thingpui Hang te kan in ho a, chuanin ih thlen inah min sem a, sawtah Khuangphah Presbyterian Kohhran in thenkhatah min sem a, a then phei chu mikhual neih duh ngawih ngawih a, lo inbuatsaih a, chawhmeh te lo inbuatsaih sual duai te pawh an awm a, member duangin kan kal tam tawk lo te pawh nia lawm awmah ngai zawk ila, chuanin inrinni zan ah Pathian biak inkhawmna kan nei nghal a, inrinni zanah hianin ih Pu Jonathan K. Thangmawizuala thusawitu a ni a, Lalpa thatna, Pathian thatna tih thupui hmangin a ni hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla a, chutiang chuan inkhawm boruak pawh a nuam nghal khawp mai a, Khuangphah Kohhran te Kohhran inhawng tak an lo nih avangin Thlarau Thianghlima zalena i GMM member te pawn nuam kan ti hle a ni. Pathian ni chawhma ah Pathian biak inkhawm kan nei leh a, Tual Upa Lal Neihkim an inkhawm min kai hruai a, Upa Lal Ngaihdama GMM Adviser hnen atangin i Sunday School thupui Pilata hmaah Isua a ding tih Khaikhawmna a nei a chumi zawhah a vei zawng te a sawi a, chutiang chuanin ih Pathian hi chawhma inkhawm kan nei a, chawhnuah hian Pu Vanlaldinga hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla a, thiam thu sawi thei ka thiam thu sawi lo Isua tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ho a ni. Tin, ih Pathian ni zanah hian Upa Lalngaihdama hnen atangin Kraws thu Pathian hmangaihna tih kan ngaithla leh bawk a, chutiang chuanin inkhawmna GMM ten chanvo pawimawh tak tak kan chang a, tin zaia rawngbawltute Liansangpuia Negen, Tetei, Tesangi Renthlei chuanin Pu Tharpuia Hnamte leh Bembi Renthlei te hnen atangin Pathian fakna hla mawi tak tak kan ngaithla a. Tin, Pathian ni chawhnu inkhawm banah mual inkhawm kan nei a, mual inkhawmah hianin ih thuchah pawimawh tak tak te kan ngaithla leh a, praise and worship in hun kan hmang a, Thlarau Thianghlima zalen a, chutiang chuan Pathian ni chawhnu inkhawm banah hun kan hmang a, Pathian ni zan inkhawm banah hianin ih praise and worship kan nei leh a, chutah chuan Thlarau Thianghlim Hnathawh kan hmu nasa leh zual em em a, ih a kal keimahni GMM member te mai bakah an khawtlang mipui te pawn an hlawk ka ring a, a chhan chu mual inkhawmah bik khan Presbyterian kohhran mai ni loin ih kohhran dang dang atang te pawh khan min rawn inkhawmpuitu mit thahnem tak an awm a, Chungte chuanin i tawngtai sakna hun te GMM member ten kan hmang a, chutiang chuanin i hlawkthlak takin hun kan va hmang a, keini GMM te chuan kan kham lo tak zet a, anni pawn i min thlahlel ngawih ngawih a, chutiang chuan i hun nuam tak kan va hmang ho a. I nim a thawh tan zingah Khuangphah Kohhran chu Khuangphah khawtlang chu GMM ten kan lo chhuahsan ta chutiang chuan rawngbawlna hlawk thlak tak kan va hmang a ni tih kha ka report theih tawk ni se ka lawm e. Champhai khuachung ah Isua Krista. Lal ber rawh se! Champhai khuachung ah Isua Krista. Lal ber rawh se! GMM ah hian Isua Krista. Lal ber rawh se! Mimal nun ah Isua Krista. Lal ber rawh se! Hallelujah! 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 Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Amen Hallelujah Aw Lalpa nangman vui zan kan hun hman tur te pawh Aw Lalpa i thlarau thianghlim a Aw Lalpa nangman min chhung khat leh theuh a i a mimal tin mai hian Aw Lalpa i thlarau thianghlim mal min sawm nawn leh turin kan rawn dil che a Hallelujah Amen Aw Lalpa kan thusawi tu tur kan kan speaker tur Tlangval Lalhruaitluanga ngei pawh U Lalpa, nangman ti chak la, a thusawi te, kan thlarau tan chaw tha a nih theih nan nangman a lei leh ka te veng nungpui la, a ngaithlatu tena Aw Lalpa ngaihthlak dan te kan thiam a, a hmanna turah te kan hman theihna turin nangman mal min sawm sak la. Hallelujah Amen Aw Lalpa nangman zanin kan inkhawm te a bul min tan sak tawh a, a tawp thlengah min kaihruai tur che in heng zawng zawng te hi Fapa tho leh Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Zainah hian he GMM rawngbawlnah hian ka intimi khual lo hle a, a din tan tirh kan tel ve lai kha chuan GSA, GSM, Gospel Singer Ministry tin thin kha a ni a, kan theng tawkin kan lo ti ve lawp lawp thin a, vawiinnia Pathian khawina leh kaihhruaina zara tianga i lo kal chho te hi a ropui hle in ka hria a, Zainah hian Chhanim ngah taka Lalpa tana thawk a kal zel turin ka duhsakna kan hlan cheu a, tin member te pawh miten min hre lo mah sila Lalpa mi hriat kan nih hi a hlu ber a ni tih hi Zaina hian i hre thar theuh ang u. Zaina hian eng kawng zawng nge thu kan sawi ang awm tih ka rilru ah a awm a, thu tam tak a awm ve a. A hmasain Pathian Thianghlim chhiarin lo ngaithla ang. Luka Bungli chang 18 thu, Riang vaite hnena chanchin tha hril tura mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chunga awm. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh mitdelte hnena mit var lehna thu sawi tur te, Tih duh dah tuate chu chhan chhuak tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur tein min tir a ni, tih te Luka ziak ve bung kua chang 23 atanga 24 thleng hian Luka bung kua. Chang 23 atanga 24. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hreawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun chan apiangin a humhim ang a. Tu pawh keimah avanga nun chan apiangin chu mi ngei chu a humhim ang. A tawp berna atan Korin thawn khat Bungkua chang 16 na thu te hi kan chhiar leh nge. Korin thawn khat Bungkua chang 16 na thu chauh hi chanchin tha hi hril mah ila chhuan tur reng reng ka nei si lo tih mak maw ka chungah ka chungah a innghat ta si a, chanchin tha hi hril suh ila ka chung a pik dawn si a. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmah kunin i ṭawngṭai ang. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zaina helai hmuna lo kal khawm te hi mi fel leh mi tha te, mi thiam leh theihna nei te kan ni lo. Tlawmkai lo leh bawlhhlawh i pui ngai te te lo kal khawm kan ni. Zaina hi Lalpa, kan Pathian, Chungte kan nih avang chuan kan hma min hruai sak la, kan hnung min dawr sak la kan duh a ni. Tichuan Lalpa zaina kan thusawi tur te, ngaithlatu leh sawitu thlarau hmun khatin min pawl la, kan kal lam aia hlawk, kan kal lam aia kan haw lam chu hlawkpuina pakhat tal kan nei theihna turin i thlarauvin min dinpui a, min kaihruai tur chein Tho leh Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Aw Zainah hian eng anga thu han sawi tur nge tih pawh ka hrethiam chiah lo va, ka vawi khatna a ni a helai hmunah. A hmasain ka zawmna hmun report te hi tlem te thu ka sawi hmain han pek ve ka duh a. Ram thim veitute tirin tun hunah hian Tapiham, Tripura ah ka awm mek a, ka awmna khua hi Riang kan ti a, Mizovina tuikuk kan tih mai thin he hawngkhuah hian ka zu awm a. Kan kohhran hi kum 1989 kuma din a ni a. 1989 atanga kua sarih thleng khan Kuki Christian Church, KCC, kan tih hian an awm a. Kum 97 atanga 2010 thleng hian Baptist kohhranah awm lehin Kum 2010 atanga vawiin ni thleng hian Presbyterian Kohhranah an awm a, tichuan kum 33 hmel kan lo hmu ve ta reng a ni. Mipa hi inchhiarna lamah hian mipa 49 kan ni a, hmeichhia 55, kan vaiin 400 kan ni a, dan zawhkim hi 62 kan ni a, Kohhran in hi 19 kan ni. In kohhran in a tlem si a, member va tam awm ve ta pawh in ti mai thei a, kan awmna khuah hian current kan la nei ve lo va, solar hmangin eng te kan nei a, kan khuah chuan keimah chauh hi ka eng thin a, chu chu remchangah lahin phone rawn charge tum te tiang lo leng te hi Hindu tam tak an awm avang hian khang kha rawngbâwl nan pawimawh takah hian ka hman phah a ni. Kan sawi tawh khan current kan neih loh vang hian kohhran member hi kan pung chak em em a, dar ruk a rik hi chuan khawiah mah hian len chhuah ngam a ni tawh mang lo a ni, an mu reh thiap tawh a, chuvang chuan nau piang te hi kan ngah em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin, tuna ka awmna Tapihamah hian missionary hi pathum pahnih a lawm tawh a, kei hi a pathumna chiah ka ni a. Kohhran upa hi pakhat kan nei ve a ni. Nikum 2021 atanga vawiin ni October thlenga baptisma chang kan neih hi puitling pasarih leh naupang pali kan vaiin 11 Lalpan ringthar min pe ve a ni. Ringthar neih te hi a har ve em em thin a, tawng la thiam tam lo nen tikhan kan han ti chho ve nawk nawk thin a. Pathianin min awmpui a, min kaihruai a, vawinia chuan duh tawkin tawng thei lo mah ila, kan nu leh kan mamawh te chu kan sawi ve thei zel tawh a, a nuam ve khawp tawh a ni. Zainah hian thupui pawh ka nei dawn lo va, ka rilruah thu tam tak a awm a, chungte chu han sawi chhuah kan duh a. A hmasa berah chuan Kum 2011 atang khan Synod Revival team ah hian kan kal chho ve tan a, chak lo takin kan han kal ve vauh vauh a, chutia kan kal chho lai chuan inchhung lamah hian harsatna hian min tlak buak ve nasa em em a, ka pa hi zuin mi a ni a, rawngbawlna kan kal chang hian. Ka thiante, ka team puite hriat lova ka mittui tlak hi a tam thin a ni. Nimahse a chak lo tak chungin rawngbawlna a ke ka pen ve chawk chawk a. Vawinia chuan Pathianin ka phak loh ramah min chuan tir ta a. Vawinia hian a ropui ka ti. Ka nunhlui te ka inngaihtuah chang chuan he chanvo nei tur hian tunge mawni ka ni aw ka inti thin. Nimahse mi fel te, mi tha te a thlan loh zia a takin a lang chiang hle ka hria zainah hian Pathian hi belh tlak a ni tih hi kan sawi leh duh a ni. Tin, he ramthim veitute hnuaiah hian nikum 2021 March ni 11 ah kha ah ni 10 ah khan Champhai chhuahsanin ni 11 ah tuna ka awmna ka post ah hian kan thleng thla a. Tichuan harsatna neuh neuh te kan han tawk ve a, hla siamtu in harsatna tawk lo rawngbawltu awm maw Zion lo tana beitu te a tih ang khan A harsatna neuh neuh te chu kan han tawk ve thin a, amaherawh chu chu harsatna kan tawh lai pawh chuan tlai ngai lo Pathian hi a hun takah a rawn inla leh thin a ni. Tichuan kan han chhuk thla a, a ni leh thla kha ka chhinchhiah ta chiah lo. Ka awmna atang hian bazar hi KM li vel a ni a, tah chuan bazar tunin ka kal a, tlai lam dar hnih vel bawr a ni awm e. Tah chuan ka hawng a, Hindu ho in min lo hual a. Khaw lamah chuan chem kawm sei deuh deuh hi an nei a, min lo tin a ni, patling panga hian. Haw rawh, helai atanga i haw loh chuan kan that ang che, tiin min vo a ni. Nimahsela, chutah chuan ka rilru kha a baih vai ve a ni, mahni ram a ni lova, a han belh tur kan nei bawk si lo. Chuvang chuan ka rilru kha a mang ang ve em em a ni. Nimahsela, chutah Pathian thu lo thleng chu Tirhkohte thil tih bung 21 chang 13 thu Paula te chu sawi, Krista avang chuan tuar chang kan huam lo va, thih pawh kan huam asin tih kha a thu hi chu ka hre fo, eng bung leh chang nge tih ka hre ngai lo. Tah chuan mi rawn deng chiang khawp mai. Nimahsela, a hmelhriat la awm lo na na na. A thiante han phone ve mai tur awm lo, rilru chu a bai vai ve duh khawp mai. Nimahsela a hun takah tlai ngai lo Pathian a nihna a rawn lang a. Khatih hun laia thah min tumtute zinga mi kha vawiinniah chuan mi pathum kha baptisma rawn chang a ni leh tawh a ni. Pathian hian min awmpuia min kaihruai a, tichuan Kan hawng chho a, ka ka in lam panin in ka thleng chiah tih hian phone thawn ka dawng a, hei i pa zu rui a, i nu te hnawt chhuak a, naktuk ah hian bungrua rawn la rawh u ti tih kha ka hre leh a ni. Tah chuan ka rilru hi a na ve em em a. Kan biakinah ka tlang thla a, maicham hmaah ka bawkhup a ni. Lalpa engate kan inchhung tal hi chu min enkawl fel sak thei loh tih hian Pathian hi ka han dem ve a ni. Hetah mihring mihrinna a lo chhuak a, nimahsela chuta ka hnena Pathian thu lo thleng chu, Nang chu ka tan i kal a, i inchhung chu ngaihtuah suh. Ka enkawl fel sak ang che tih ka dawng a ni. Vawiin hian Pathian hi ka ringhlel ngai tawh lo. Tichuan, hlim takin ka hawng chho a, mahse, ka thinlung chhungril erawh chu a hlim lo a ni. Ka thu hriat khan min deng na em a. Tichuan, inrinni a ni a, zan kan han inkhawm dawn a. Tawngtai thupui an rawn thawh a, hetah pakhat a rawn ding a. Tah chuan, hei, ka nau hi mit a del a. Thawhṭanah hian Agartala ah zai turin kan kal dawn, min ṭawngṭai pui rawh u tih kha a rawn thaw a ni. Chutah chuan chu a rawn thawh lai tak chuan Marka bung sawm chang 40 thu Mitdel Bartimaia chungchang khan mi rawn deng leh tawp mai a ni. A mak khawp mai Pathian hian min van awmpui em. Chumi zan chuan Ṭawngṭai hawna kan nei a ni. Ka ṭawngṭai lai chuan chu thu chu a rawn thleng a, a mitah khan khawih la ka hmingin ṭawngṭai la a dam ang tih hi a rawn thleng a ni. Nimahse kei a hma lama ka hun lo tawn tawh khan min mihring rilru kha a lo la ti nat em avang khan ka awih duh lo, ka la pawm duh chuang lo a ni. Nimahse inkhawm kan han bang chiah a, ka pu kan inah lo kal la, min tawngtai sak thei ngem min rawn ti ta a ni. Kha thu ka hriat avang khan, ka inchhungkhur avang khan he missionary hna hi bansan ka duh a ni. Rilru a buai a hah ve duh khawp mai. Chutah chuan an inah chuan kan kal ta a. Tichuan a tawi zawngin sawi ta mai ila kan han tawngtai a, Bible chang chungin Marka bung sawm chang 46 thu hi ka chhiar a ni. I chungah engtia ka tih nge ka duh tih hian ka zawt a ni. Hmuh theih ka duh a ni, a ti. Mitdel Bartimaia khan Isua hnenah khan, Isua'n eng nge i duh? tia zoh khan, Rabboni, hmuh theih ka duh a ni, a ti. He bung leh chang hlir hian Pathianin min pawl a, min kaihruai a. Tichuan kan tawngtai a, vawikhat kan tawngtai khan i hmu thei em? kan ti a. Aw ka hmu a, ka hmu fiah thei lo, tiin min chhang a. Lal Isua'n mitdel a tih dang khan i hmu thei em tih an zawh khan mihring ka hmu a thing kal ang maiin ka hmu tiin an chhang a nih kha. Tah chuan a vawi hnin atan kan han tawngtai leh a, chuta kan han tawngtai zawh chiah chuan Pathian hnathawh ropui a lo lang ta. A mit khua hmu ngai lo kha Pathian chakna ringin khua hmu ta a ni. Pathian hian maw Amah kan rin a, amah kan hnaih hian maw keimahni ah hian hna thawh a nei thin. Chu chu ka sawi duh zainah hian a taka tawngtu ka nih avang hian ringhlel lovin vawiin ni hian i kal ang u tih hi ka sawi duh a ni. Harsatna leh buaina tawk ve thin mah ila Tlai ngai lo Pathian ina hun takah i mimal nunah pawh ni rawh se, i chhungkuaah pawh ni rawh se, a hun takah a tihah chuan a rawn che ang. Kan hmanhmawh thin mihring hi chu kei pawhin ka hmanhmawh thin. Ringthar te nei ila, kohhran te pung thur thur ila tih hi ka duhthusam a ni. Mahse Pathianin a hun a tih chuan min pe mai a ni. He mihring remruatna hi chu engmah a nih loh zia a takin ka van hmu chiang em. Mihringin rem kan ruat ve a, chumi kan remruatina a dik lo vanga min vuak let chang tam tak hi a awm a ni. Thil engkim kan tih dawn ka tih dawn hian vawiin nia chuan Lalpa rem i ti em ka ti ve thin. A chhan leh avang chu ka lo tawn tawh avangin Keimah duh leh keimah rimruatna thil ka lo tih ve a, a thlen leh si loh khan ka na a ni. Keini pawh kan nih chiah ka ring a ni. Mihring in duh dan te ngaih dan te kan nei. Chumi a rawn thlen dik loh chuan Pathian hi awm tawp lova liang nge tih chang te pawh kan nei ve rum rum ang. Nimahsela, tlai ngai lo Pathiana chuan i duhna leh i mamawhna a hria. Chu chuan i duh hunah, i mamawh hunah, A pe dawn lo che. Pathianin i duh a, i mamawh hunah, a tih hunah chiah a pian che. Pathian hi keimahni duha awm tir kan tum thin. Nimahse a ni lo. Ama duh dana awm tur kan ni tih hi zaina hian a chiang hle in ka hria a ni. Ok, ka hritlang ve deuh a, khulam boruak leh helam a lo inang tawh si lo va, kan hritlang ve deuh a, min lo hrethiam deuh an nia. Zainah hian ka sawi khan thupui em em pawh a ka nei hran lo va, ka rilru a Pathian awm ang te hi sawi ve kan tum naw naw a ni. Tichuan rawngbawlna ah te hian kum khat leh thla sarih kan zawm ve ta a. Heng kan awm chhung pawh hian kan zu thlen thlak hlim te khan a zan dar khat chho vel atang hian ka in hi a rawn vawm thin a ni. A ri dawt dawt zel a. Nimahse vawiinniah chuan khulai kan awmna khuaah khuan Pathian hnathawh a thleng nasa hle a. A Kristian kan member te ai khuan a Hindu du te khuan min nel zawk emaw tih mai tur hian min a rawn tlang nel a, tin engkim hi thiam turah hian min ngai tawp mai a ni, an ni ho chuan thiam ka lo nei lutuk si lo a keilah hian mahse kan ri chuan nawk nawk a tha ve leh mai zel a, Pathian hnenah hian vawi tam tak ka hlan thin a, Pathianin a hnathawh min hmuh tir zel a ni. Ka lo suang tuah ve na ah chuan kan thiante missionary a lo kal tawh te tam tak an awm a ni. Chutiang te chu hmun nuamah te maw tui awmna, current awmna hmunah hmun nuam deuh deuh an awm thin. Mahse ka tum loh ang deuh khan mi ka awmna ka put a ka post a ka zu thleng a ni. Current pawh awm bawk si lo, tui ah helai atanga Khawl a nge ni ang aw, a hla ve khawp mai. Chutiang vel chuan tui kan chawi thin a, inbualna pawm lo, sangha dil ah tlaiah kan zuang thla pawp a, ka ti khan sahbawi ka inhnawih nawk nawk a, ka inbual mai zel a ni. Chutiang karah chuan ka lo ruahman, mihringina ka lo ruahman ve te chu enga te zing khan i sawina chhan min tih chuan a takin ka zu tawng tlat a ni. Chu ka mihring remruatna kha chuan. Tui awm thatna current awmna hmun maw nuam deuh a zuk awm ila nuam sa takin rawng zuk bawl ve ila tih kha he thinlung duh dan chu a ni. Nimahse Pathian nih Pathian ina min dahna hmun kha a lo tawk reng si. Keini pawh hi kan duh hmun hunah kan duhna hmun hmunah awm tur kan ni loh zia te. Helaiah pawh Zaina lo kal te pawh tun hma te chuan a sual kawng zawh a kal thin te pawh kan ni maithei. Mahse tun huna Pathian a min dah hmunah hian i lungawi ang u. Kei pawhin ka lungawi tawh a ni. Tichuan rawngbawlna kan han nei chho a, nikum, aw nikum ka ti, tun kum March ni 18 khan ka pa hi min boral san a. Chutah chuan ni 18 tah zingah Tripura atangin ka rawn chhuak a, hmanhmawh takin ka rawn tlan chho va. Kawl kulh ka rawn thlen khuan a peih ta lo tih kha kan hria a. Tichuan chhunah engmah ka ei lo avang khan kawl kulhah khan ka inhnawh puar a ni. Chutah ka thingpui lai tak chuan e hei i pa chu a peih ta lo ve tih kha mi rawn hrilh a ni. A peih ta lo ve a rawn tih rual chiah ka hnena Pathian thu lo thleng chu he leiah i pa chuan mahna Van engkim ti thei i pa ka la awm a ni tih hi ka thinlung ah hian a rawn chiang a ni. Chutah chuan Kawlkawl Hotel ka thingpui na khan Hallelujah tih ka pe chhuak a ni. Kha a neitu nu te kha chuan a va in la rau in a va in ti piang thar awm ve min ti ngei ang. Nimahse Lalpa mi hriat ka nihna kha a lo lang chhuak a ni. Khami tum khan a va hlu em Lalpa mi hriat nih hi. He khawvel mite hian min hre lo mahsela Lalpa mi hriat kan nih hi a hlu a ni tih hi zaina hian kan sawi leh duh a ni. Tin, Abrahama chungchangah te tam takin kan hmu a, tlai ngai lo Pathian a nih zia te, Zakaria te, Abednego te tam tak an awm. Chung zingah chuan Abrahama chungchangah te hian tlem te han sawi belh ve lawk kan duh a. Abrahama chungchang hian chiang takin kan hmu a, I thla te vana arsi zat angin ka ti pung ang a ti si a. Nimahsela a nupui Sari a ching tlat bawk si a, mihring ngaihdan atang kha chuan a beidawn thlakin ka ring thin a ni. Nimahsela a nupui a nupui Sari remruatna in a bawinu Hagari a pawl a nih kha, tah chuan Ismaela a lo piang a ni. Chu Sarina Sarina a ruahmanna avangin Ismaela a lo piang a. A pi Hagari khan a pi Sari kha a nuihza thin a ni. A rilru kha a na em em thin a ni. Vawi tam tak Pathian hnenah an nipawn fa an dil a. Nimahsela, an ruahmanna dik loin anmahni a vaw let a. Pathianin kum 13 lai mai Abrahama kha a rawn be lo a nih kha. A rawn biak leh meuh chuan Bawihnu leh Bawihnu Hagari leh a fapa kha hnawt chhuak turin a ti. Helai hi eng nge a chhan tia keimah lo thleng a nia ka hriat chu. Tunhma chuan sual kawng te kan zawhin Pathian lam kan lo hawi lo thin a ni maithei. Chu chu Pathian tan kan kal lah hian Isua len lohna khawpa enge kan thinlungah hian awm? Chu thinlunga Isua len lohna awm hi paih kan ngai ni tih hi keimah hian a fiah em em a, chuai chu kan sawi fiah lawk dawn a ni. Tichuan Bawlnu leh a fa chu a hnawt chhuak ta a. Chu chu kan chak bawlhhlawhna a Mihring kan ni a maw? Tisa chakna nei lo kan ni bik lo. Mi tam tak hian min zawt thin. Missionary te in ni a, tisa chakna te hi nei ve em? Te hi min ti tawp tawp zel a ni. Mihring ka ni a, ka nei teh meuh meuh. Mahse tinge rawngbung 11 a ti. In tisa chakna turin engmah in tipuitlin suh u a ti. Chiang takin a hmu. Thlemna a awm rualin tlan chhuahna a awm. Kha kha Pathian hian kawng te te hi a lo ruah hman a ni tih kha zanin kan sawi leh duh a. Malsawmna tam tak Abrahama chuan a dawng a. Tichuan a an tar lamah Pathianin fa a rawn pe ta a. I a hmingah chuan Isaka i sa tur a ni a ti. Sarin. Sari hnenah Pathianin nau i pai leh ang tia a rawn hrilh khan Sari kha a nui a nih kha. Tichuan, Sarina a remruat avanga a tih dik loh avangin amah a vaw let a. Nimahsela, a tih dik loh avangin Pathian remruatna lo thleng chuan amah a ti nui leh a ni. Pathian thil tih vekin a ti nui leh a ni. Fapa an hring a. Tichuan Isaka an sa ta a nih kha. Tichuan Abrahama hnenah tlai ngai lo Pathian a nih zia kha chiang takin a rawn lang leh thin. Keini pawh kan mimal nunah te, chhungkuaah te, kawng engkimah harsat mang an kan tawk a ni maithei. Nimahsela, beidawng mai suh tih hi ka chah duh che u, ka fuih ve duh che u. Harsat beidawng lo thlen chang pawhin Lalpa, i hnenah chauh lo chuan beisei tur ka nei lo. Min pui rawh, min tanpui rawh tiin Pathian hi ka ra ve u. Chu chuan Pathian kan au kan dil na na chuan min pe leh ngei ngei thin a ni. Tihian kan in lamah chuan ka nu leh ka u fanu chiah an awm ve tawh a ni. Tichuan nachina kan sawi tawng khan ka pa an boral a, tam takina min zawnna tam ber chu i kal leh dawn em tih hi min zawhna a ni. Vawinia hian Pathian tan ka ke ka pen a, ka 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 ang tawh a. Rom bung 23 changli-ah te kan hmu a. Lei lehna lei lehna a kut nghat a, nung lam hawi chu ka mi ni tlak a ni lo a ti. Vawinia pawh Kristian piangthar kan ni. Kan hawi leh ka nih chuan Pathian hian engte kan chu action a lak ang tih hi inngaihtuah ang u. Pathian tan chak lo takin, chak lo taka kan kal ve ṭan ṭan hi Pathianin mal min sawmsak a ni. Tichuan mi tam takin a min tinah pawh chuan i kal leh dawn em tih hi min chhan a ni. Umm, ka kal leh ang a ti. Vawinia hian ka kal aṭang hian ka nu te hian ṭhenawm che chawdil te, Chawhmeh an awm hi ka la hre lo. Ka neih phak loh hi ka nei asin. Pathian hi maw i ring ngam ang u. A ring ngamtu tan chuan maw a chana a chana ni mahsela hetah hlawhna a lo awm leh thin. Tin, Hindu tam tak khulai hmunah an la awm kan tih kha. Manasi an ti mai a, an ni ho chuan inthawina an chi hi. Kan hriatthiam theih dan tur chuan tunah entirna kan fate an lo dam lo va, engemaw ni natna te an lo ni a nih chuan an puithiam hnenah an va kal a. An puithiam khan a duh duh kha a lo phut thin a ni. Bawng te, kel te, ar te pawh a duh duh kha a lo phut a ni. Kha kha A chen tam tak chu rethei te te awmkhawm an ni ve a, an ba a, an bawng tatna man te kha an pe tling ta thei lo va, an ba leh thin a ni. Tichuan, home visit kan han neihna te pawh hian manasi tih tur kan la nei hei kan ti thin a ni. A chang chuan beidawn chang te pawh a awm. Kan Pathian pawh kan be hman lo a, engtinge in Pathian chu kan biak hman ang tiha beidawng taka kan haw chang te pawh hi a awm thin a ni. Nimahsela, ringtu nun chu kal beuh beuh tur kan ni a, chak taka tlan te chu an inchhuih thlu leh ngei ngei thin a ni. Chuvang chuan zan a lo kal khawm te hi he kan rin Pathiana hi a rin tlak a ni, inngahna tlak a ni tih hi kan sawi duh a ni. Tin, a tawp ber atan chuan Zainah hian ka thalai puite, zaina lo kal khawm te, ram lak tur hi a la tam a ni. Buh seng tur a tam si a, seng khawm tu kan tlem em em a ni. Tin, kal chhuak kal chhuak thei lo te pawh hian mawhphurhna lian tak kan nei a ni. Chu chu eng nge? Kan chheh velah helai Champhaiah nge ngei mai pawh kan thalai pui ruihhlo bawi a tang mek te, Sualina a phuar ve a, a sal tan ve mek te an awm mek a ni. Heng te tan hian ka kal chhuak thei lo a nih pawhin eng nge an tan hian ka tih theih tih hi zanah hian ka sawm duh che u. Thlarau bo pakhat pawh hruai lo hian kan lal hi kan tawk ngam dawn em ni tih hi zanah hian ka rilru a lian ve khawp mai. Nia ka thusawi te pawh a in A remkhawm dan ti khan in lo thiam sak mai turin kan ngen cheu ni. Tin a tawp in mi tawngtai puina kan han ngen tak meuh meuh va, khawlai Tripura Mission Field ah khuan ring lo tam tak an la awm a, keini hian engmah tih theih kan nei lo. Pathian chana ringa awm chawt kan ni. In mi tawngtai puina in fian rial ah te min tawngtai pui turin in khawngaihna kan han ngen a ni e. Kan thu han sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.